pastor chona in larna thenrukna dar moi alo ria khuwa athim trantir to a khuwa achia in ro asorna sa le maya rol tura in ka chua san don chuan arsi alang zeu zewa ma se kaleka ka han pel fel chuan ka hu vek to a kanun chu alungai hle a kan nu chuan sumhuna mi vatha a avathim em khuwa emuthayam ni tra o hian atia ke chuan ludro hei kakal ani mai katia ka in atanga fing khatvel emo a chuan ka han thua lalpa chuan in ramle in nam chunga thil omle tur so ti hin ka ria ka han en chuan kan ram chunga chuan patling fit rung zet tur rolin awaw mei hi athlok eng zuru zur maya chimlama chuan awaaw tawak vak maya azia a ome atia mara alo en pheile zoi zoya azuam ome atia chaklama achawa muhil ru atia khotlang lama athlok le a mitsiaya in enlo chuan in muthei lawang mitseru atitur tura chumi zo chuan en le ro ram ka so patling dingwo so alem don ani so atia ram ka chu patling fit rung lai lem zo tur chuan alo angpo maya patling dingwung khan chu ka lu chu a hre em maya a han thlok koi thina ma se adang zo em mai sia atopa chuan a thlong lut ta thoi maya alo lem ta a chuta alem tu kha a han in tiliana chimlam a hoya akut chu muang deuh mai hian avai duaya chuta chuan chimril ru mania anlo in vonna kha a cherup maya marlam le chaklam ril ru zong kha a chevek emo ti tur ani a tin chumi zo a chuan patling lem tu kha aluak ta chiam maya luak pa nga hi ani a aluak chu kut avai laya thinlung chia zong khan ruai ang main an ei tamum maya aluak ei tu ta chu athunun turate anlo ni a tin muang tak mai hian aban avai le a thu a han soita a zoram ngai tharo le kumsari in cher chuan na kara in nam aluta nu rai lai tan til la om alo kalang nau piang sual an lo chuak nem don a han ti a athu soi chu kan rama hian thil thial nget tak angin aluta a tin aluak ei tu te kha munzol zau poya hian an ding truap maya nau piang sual ati hi kut ke piang sual ni lovin khovel rilru piang sual ati ni zokin ka ria ram rilru an puwa lalpa ngai sak lovin mi an tama tin akhing puiso en le ro ati ka hrele a ka han en chuan kan rama hian thim thuani hi a local mum maya chu thim thuani ma a chuan trek khamphei le trek ngil hian ma aron hruai le a tin trek ma a chuan mupui lian pui mai hian ma aron hruaya chu chuan mirap hle chungin kalung chu atileng hle tamaya thim le trek khan mupui thu chu anoya trek khamphei le ngil kha an tla seka mupui thlok khan kalo tin nalai ram ri chu aron thleng ve a kan ram kumsari in cher chuana lut to nena chuan kan ram kildia hriat ngei tur hian thu an soita a ngai ula hrero kumsari in cher chuan chunga in lu awangin mi tha po in hrilawanga mi sual po in la hrilawang midik po in hrilawanga midik lo po in la hrilawang puan tret sinin ruk an rulawanga kor suat haten ruk an ruang rok na le kudik lovin aman don cheu ani e atia zoram hi anghing dul maya he thu a han soi zo hian patling lem tu ramka nei tu ang mai khan mupui chu aluak ve ta chiam maya aluak chu cross lir mai hi ani a thim thuani noya mihring ta chu cross khan an zongin an dap ta chum maya tin trek ngir le trek khamphei kha a cholta a
kan rama om chin shelo le nun rong pui le sual kara lawin thuk ro le dikna ngaina to leilo te hi an lo chuaka mu hil te tam tak an lo har ta chiam maya kan ram chu cross clear hian a eng chuai maya tin mu pui khan thu an sei le a zoram ngai tharo heng mi te hi aram ril ruin a hne ve theilo te an ni a an fin na le an nun na hi kata ani thim thua nia po eng an mu fawang in ram hi bial ruka kathinta atia bial thum so itan ani so keile miring tu te tan ani ale lam bial thum so la turin in bei mek ani tang ula thil tha zong ro atia kan ram ko ran hroi tu te hian aram kan hlau duai to hi alo ni a aram hlau to la le tur chuan thu kalo sei vak thina achangin kol ayenga achangin chhumdum alo jing le thina kan ram chu akal koi tangut maya achangin ati har turin ruwa phingphi siaw hi alo sura kan nunna tui hal chu aron ti har thina chuti chang chuan lomin kan lo hlim thina achang chuan lungain arum le thin chuti lai chuan crossin mihring azon chua te kha mual zola hian an tlim mur maya tin aramka lok ei tu te kha mun sana hian an ding mur boka tin mu pui chu van lama hong turin a han in vor sanga kan ram killia hriat ngei tura ring tak hian cross zon chua te le aramka lok ei tu te kha chibai in buk ro ule a han tia ma se mi tu ma in kut an phar chuak lova in pian na chul a sang reng ani atia min hon santa a kan rama chuan aramka lok ei tu te le mi pui lok ei tu te chu tlang tina kan buai ta hle mai ma ni dik ti zong apiang in kan ram chu alo nong hru tamaya sadom le komara mei pui ngak ang mai in kan hlim sia tlang tina pathian ngaya tong traina are throp mai hian ka ria kan ram nga fak lalpa thu kan rama hian ar palian em mai hi chimle mar chau enin khuang du lo hian akal nguk maya kan ram chuan a o hriat chakin beng kan do throp maya amit chawin kan ram chu aina a o kan hriat du ber chu chhuah lovin akal liam ta a ar pa nei tu chuan hun khat nei tu ani kha atia kan ram chuan hun khat na chuan a mo tur ang mulovin a hriat tur ang po hrelovin a re ta vung maya kan ramin a bible home a thlau ta a biak dan a chul ri tamaya thu hi a chan ve chau adika a chan ve dang adik le thin lowa kan ram hian lalpa mai cham chu a her san tel tela khovel thilin anin tlan siak mup maya arwai diklo kilin thang thar an lianin an piang sual tual maya chanchin tha hril tu tele khwal jin hian isua thlang lovin an mani anin tilang sara ti chuan kan ram mel hi adang lam tawa maya beram no te aya sakai bak nei thuro lungleng aya rul rial far thing aya buar le len hling alo omta a dar rimoi alo rile a ar palian pui khuang du lo ang bok khan kan rama hian alo kal le tanguk maya ani chuan chak le thlang chim le mar a hoya thoru tho har a hunta ti in a hoina lam apianga chuan a au zela mi pui chu an tho wai maya politics lam ho tu te po an tho chum boka ho tu thar le a lui te tu ma ti chiat theilawa te khan kan ram hun hi nget deuh mai hian an chil tlat maya mi pui chuan thla lek su ti in kan au mur maya an ni chuan kan ram thlan turin tui khur an lo hiat thar sur maya chu tui in du lo chu tam tak an ni a mi pui chuan kan lo in thluah maya tui khur nei tu chuan in ram ta na atir te a kapek chalui le tui khur kha ein in fo ula ti chuan ril tram le tui halin in om lovang atia
chumi zo chuan tlang au hi alo au tawi awi maya chim le marte u chunglam ki en ro atia chunglam chu kan ram hian alo thlir thup maya chim mupui alo thloka chi changpasari amuama tin marmupui alo thlok le a thil chi sari bok amuam ve a vanlai zola khian an hanin chaya an chi chang muam ve ve zinga pakhat ve ve chu an han in fa an chunga kan ram chuan kut kan thlaka an hmul chu kan kap tril chum maya mupui nei tu chuan a hmui le a om le a hrok hmul a da chu a kap fu thei reng an om lova an ke ya chuan naute ke thia le puitling ke thia an bun thua maya nunung te an masa anga masa te an la nunungang hei hian zoram nge takin ala rapang patling le naupang an la hlim za ang atia tin mupui te chu an hanin bel khoma an in thren le a ti chuan chimta le marta tu man kan hre thei talova tin a chi chang muam kha kan rama hian pakhat ve ve in an han chak thla pakhat chu politics lam chi ania pakhat ero chu harna lam chi ania tin mupui pakhat chu a hodon ta a zoram killia hriat ngei tur hian chim finna le mar finna a in kalpo tawang atia chim apanta tin pakhat po chu a hodona chim harna le mar harna a in kalpo tawang atia chim le mar hian beng kan do trop maya an thu soi chuan leilung hi a hne em maya tin pathianin ram nei tu tura a ko chua tur te chu an mel la lang si lo hian pindan chung atangin an thom a hret mup maya an hlim thom le an au rol chuan zoram hi ati thlamuangin ati loma an mel alang si lova lalpa meruat te chu tu te nge ni ang ti hriat chakin mi pui chu kan zimur mur maya lung an ti leng em a rimoi ngalo rileta a tu na chin kumthum lo en ringla tangka dik lo an han zuar chiamang atia an ron zuar tangai maya chu tangka leito te chu ko ran nen anin ngei lova khotlang angui roi maya kaisra thil le pathian thil an kal kop tir ta a chung mi te chuan khovel lal an ngaya krista suala an thala diklo konga an kala khovel par an tlana an bozela tangka diklo zuar tu chuan pulpit atang po in an zuara a thenin nupui zon nan an manga a thenin pasal zon nan an manga he chi hian in rama chi athla zau tal anga atak le alem chu huan khata in troza ang atia chuti hun lai chuan kan rama hian a chia le a tha a in then rui maya a to lam poin ma ni gol an tlan thleng ve ngei dona pathian chung kwa te chu pathian du zong gol an tlan thleng anga adik lo lam poin an ma ni gol an thlengang khovel nun sual noya ko ran alu tanga atak an chelawanga nang ni zong tlang khoi thei chhum dum te thlipui le totorot rigna te a ko in ni si lova pathian nung khuwa vantir kho in khom puite fatir wana mingchonga ko in nia chunglam jerusalem tara innu in anga ngrang cheu ati thu hian karil ru a hroi chak bera nakina chuan biagin te hi lalpa lua lo ang main ala chul rop mai anga mai cham kil tu ten totorot diklo an ha manga diklo lama kal turin an in fui anga diklo ti resi lo hian mi pui chu chalo tuilovin an tlan chum mai anga thui tak an kalang ruk na le sual tin reng chi atla chum maya nu pate an in thren zoi maya nulain arukin tlangwal pani pathum an neya son atama khovel le ko ranin thudik an mu phak lova thudik chan ve soi hi an vei hoi maya kan ram chu aril hi alo tram em maya chatak le tuitak chakin an autur tur maya
mi lim lian pui mai hi ading oi maya mit lian pui mai anaya ro pui chak na le fin chak na amel ko maya ake pen nan tur ero chu ashilova aril ru thenvel chuan sual asungai don hian alanga mi in todel te ashia ala in todel silova mi fing nung chang awata a fing silova mi nuam sa te khosak dan a mu in ashia ala nuam sa silova ake apen apiang hian akal koi chur maya anung lam samchu amalama athe chuaka amai alia zawa amit naute alia ta a kalngil rol hi ani talo aril ro chu thu tak nen a in person hu maya chu kanram hi alo ni a kanram hi pol pani in aron su a kan ho tu te zinga hian lir alo ning chiam maya chumi lai tak chuan number hi alo tla chum maya chu number chu a in dota da tur ani a in dot thei apiang chu ram nei tu tur an ni a number nei tu chuan pakhat atanga som pasari thlanga da in dot thei tu in rama hian an dona hei hi en ro atia kan ram chuan kan lo en thop maya pakhat atanga da dot tur number moi em mai hi a let phung maya ti chuan ho tu ta chuan an han la a an han rem thina pakhat atanga som in kara hian an da sual ta thina a then chuan number nung lam le malam en lovin an da number nei tu chuan ka number moina ti bo su kiang mai ro atia an din mun an chan ta thina a then chuan somnga le somsari te an zum tira number nei tu chuan ka number tikal boy su atia an din mun an changlo le thina a then chuan somsari thlenga rem tur ti po an shilawa chu tiang mi te chu an din munata ada son zela pani chuan somsari thlengin in dot thatakin an da a number nei tu chuan da dot thatu le an number chu a tran tlat maya tin ada thiam le thiam lo kara khan boina alo om le thina da dik tu chuan a number chuan kan ram chimle mar a han te a akal ngil le zut mai thina number nei tu chuan he number hian in ram chu te ani fawang atia chuti lai chuan kan ram chu a then a hlima a then an lim lova number nei tu chuan he number hian nakena lalukhum apeng chau atia kan ram chu angoi ta thop maya dar moi alo ria kan ko ran zinga hian miruang moi em mai hi alo tlan thlenga kan ram ko ran hian alo en zolova a then an trapa a then an lama chuti lai chuan miruang chu chhum var hian aron tuama thlan ata lo chuaka chhuma chawaka kani nundang kape ang chawa thiang hlimna alo thlengang atia athu soya chuan kongthum asoya pakhat na chuan lei in lani anga chatuan khopui nga in trapang pani na a thenin nam siam that in tumanga chithla tu te thua in lutanga daniela pindan atangin aw o in riang pathumna a thenin arinna sikul thu in soyanga hriatna in tlan siak tawang in ramtana puan thar kapek tur chau hian in lungaina atireang ti in ko ran chuan mu anei ngei mai hian alanga alim em maya an lim thom chu chapui kang ang mai hian chim hoi le mar hoin aram aman thar zela ko ranin puan thar asinta a chumi nuwa chuan ko ran chu lim mang si lo hian thui tak tak kaldonin alanga pathian ngai mi le ngai lo mi an kaldun zela achangin an hanin thian le thina biakin pakhat chunga po thu sang atam em a thenin hlim an duwa a thenin an du lova biakin lian puya te hian tlem te anin khoma achangin harna alo thleng thar le thina chuta an hlim kim le lo vek si chuan hlim to nu lo dale to te chu ko ran ral tur an ni in ko ran tilungai tu te an ni anga ko ran lui tak te an la tamang
tlarau hruaina tel lovin ti sa felna in an hruaya ko hranin a pianna tlarau alawa nitin tongtaina an tla chama ti sa du zong kalpen trantirna alo ni sia tin ko hrana inpum khatna a omlawa an in rel tona khotlang alung rol lawa mitha an wang tial tiala ko hran chu thuk taka apil don ta thina chu tiang thil chu kan ma a mai hian omin ka ria chu thil chu lau thongin thu kalo soi vak thina ka thu lo soi ber thin chu he tiang hi ania tlarau ma hruai tu nei fo ila ko hran le ram hi lim takin au manga sual nena khan dai chu lalpa tlarau hi ani he thil paimo hi ka thla thlam hun apianga zorama hian pol atam emema zoramin nu tur azongin pa tur azong thinang o zoram harla imai cham kalsan su kanan ram en thlatu palai kiltinami te u thiang hlimna korfual haula dikna in ke pen ula in kanan theibor kha mitin muwa lek kang ro chimte u mupuin azia a ome ati to angkhan lalpa mai cham chu boinan mangsu ula remnan mangro are thei riang vai tan van roi the ula ti chuan mit delten mit anlo ne yanga ke bai te ke in an kal to ang lalpa chimlama ketliak angin kalsula iniak mu thei ngei turin kalroti i aw ang u marte u chanchin tha lal thu thleng din hualin zai fo ula i mai cham thilhan chunga lom thu hril fo la mupuin azuam ome ati to kha namte u kal koi lovin kong ni la kal ro lalpa nei tu ta chu nam eng thol ani e o chakle thlang te u boi kelek angin kal su ula bak angin le wai hek su lalpan in ram ta na ruai siam tua aruat te chu en ngun ro an puan in zara chuan nu naute lu ti ro tui halte ta na lungpuya tui ti chuak tu kha apa ngai alani e o chakle thlang te u ngai thla ula ama pan thoi ro lalpa chu ka chan pualani ti in aw ro ti hian ka aw vakin kain ria chutia pharvela kain hriat lai chuan ho tu te lam hian min lo dang ding thlat maya chu chuan mi tilunga ya ka tong traya karil ruwa chuan naw trap chu no in a chang lo thei lowang ti ang hian ka ria ruwa bing lo sur ta chiam hian ka ria ruwa tu ya chuan ka vai bola sawa chang hloi ang mai hian chimle mara katlan ton ta chiama tu man min dang talawa ole tun tuma chuan ti chin zong he lo ni le ta ngai thla tu zong zong ta chunga lom thu ka soye